ole tuntum episode a chuan kumsang khazakua somriat nipuilaya tual thana kumsang ni som pathum kumdaya anchin fel theitak chanchin kan ngai thla hodon ani hemi kum nipuilai hian United States a chuan kholum lu tuka wangin mi za sari lai an thi a kumsang khazakua somriat July ni som paruka Detroit Michigana National Convention a Ronald Reagan chu President tura nominate ani a athale maya President Jimmy Carter chu Democratic National Convention New York City anaya President tura renominate ani bokani Olympic chu Moscow Russia in a thlenga mase hemitum hian Soviet Union hian ahma kumsang khazakua somsari pakua December atanga Afghanistan aruna wangin he Olympic hi ram somruk panga Canada China Israel Japan South Korea le United States tetiamin an boycott ani heng thil thlen hun ni puilai vel hian Sabrina Gonzalez le John Regan te hi kumsom pariat mi ve ni in Davis California khopuya an na thona Recreation Department a an in tonga John Regan hi infiam ni in abikin soccer le baseball te hi athiam hle thinani Sabrina hian sakor chung chuan nuamati in angai na hle a anin ngai zona tang hian Davis California University a an kal dunani kumsang khazakwa somriat December ni somni a an pahni chuan Davis a building lar tak pakhata net cracker vel zorna mun tur siama an kal chu an holama Reganavanin an ho a birthday party a kaltlang ngal tum an ni nge ni konglaka chuan ice cream lein an ding loka mase hemenu atang hian an omna chin hriat ani talova birthday party a chuan an kal talawani ina pon ho chuang lova an chung ta chuan an bo thu chu police te hna an report thuaya an bo atanga ni nuwa chuan Reganavan chu Davis atanga mail somthum panga hla mu anita a police te chuan chulai munle ven te chu an han en fi ta a kortele cheple thuk tak pakhata chuan kumsom pariata upa John Regan le kumsom pariata upa tho Sabrina Gonzalez te ruang chu an mu chuak ta hlol mai ani an mitle ka chu dakte pa tuam ani a an rok chu zai thler ani boka Gonzalez chu pong sual ani bokani Regan alua chuan manro hriam tak manga vuak na hnu ma a oma he a hliam hi Gonzalez silo ven him atum nalama ator na ani rinani police te chuan an merin hlel chu alemziakin an nei theya chu pa chu Reganavan bula atlan ve mu ani a ma se van doi thak takin ani lo hi chu rin hlel tur dang ero tu ma mu le hriat an ni lo ani chu case chu sweetheart murder tia hriat ani chhotran ta a police te chuan an thei top han chu ave bok thin ma se evidence tha tok mu an nei lo ba ka case han bo zuina tur mai an hriat lo wangin mason na em om lovin kumruk zet chu haliam tamaya voi kha chu mi pakhat hian police te hna chuan an beng ver zong tak mai thu aron hril ta hlo mai le Regan le Gonzalez te that tu chu Regan le Gonzalez te tha an ni ma dewa in ngai zong lai tho nula le tlangwal te that tu nen in zom na lai an nei thei thu aron hril ta Regan le Gonzalez te tha an ni ma thakhat le achan veliam ta kumsang khazakua somriat November ni hnia kumsom ni pahnia upa Craig Miller le Abianu kumsom ni pakhata upa Mary Elizabeth Stewart te chu Sacramento California a an party na atangin an holam chu mi pakhat silai kengin lolam punin a silaya tin chungin ama kara chuan chuang turin alo wawa kar chunga chuan meiche pakhat alo chuang sa boka Miller le Stewart te thian pa pakhat chu kar lama chuan aron kal hnaya thil omzia te a hanzo chian hnu chuan kar chhunga lo thu meiche pakhat chuan a hmaya chuan lo ben sok pa in kalbo tur le thil thlenga chuan lo boilowa theihngil hmak turin a lo hrila
ti chuan Miller le sowari te chu kar chuan an phur liam ta ni an liam ve le chuan an thian pa chuan license plate chu a chin chhia ta nga la atira chuan a thian te chuan an ti der mai maya angaya ma se chu mi zan khuwa chuan a thian te chu tuma ron be tu anon tak lo wangin thil thleng engemaw tak chu a om ngei ti an hre thiam ta nga la police an kola thil thlen dan kim chang chu an hril ta a police an kola tanga reilowa chuan Miller ruang chu dil thuk de bula an hmu a silain voi thum ka ni in a bial nu sara ruang ve thung ro chu cholkar khat ve liam hnuwa tuilion kora an hmu ve thung ni in silain voi thum ve tho ka ni in pong sual ani bokani November ni som pasaria chuan tual that tu te nu pa Gerald de Charlie Galigos te chu man ni in run thak tak mai in he khes chau hi Galigos te tual tha na khesa anin nam noina ani to lova kumsang khazakwa somsari pasari furlai khan kumsom ni pariata upa Gerald Galigos hi kumsom ni pakhata upa ni in Charlie William nen pokar klapa in mu in heti lai hian Charlie hi zuin tur po in ala upa tok lowa nu thoi ni to in pasal voi ni ngot a then to ani Gerald ve thung hian nupui voi nga ngot anei to thunga an muzo dun khop mai anin hmutira tangin an in man ngal le a reilowa anin kop thuai renga anin ko patanga reilowa chuan Gerald chuan Charlie nena chuan aswang tu anarap thak zet chu a hril ta a mi ruk bowa mi patmei chiat na salata na nei adu thu a hrila Charlie chuan Gerald ta thil soi tak a soya tang po a trim sung sung theina khop chu lo hniala hnekin tranpui alo rem ti tamaya kumsang khadzakwa samsari pariat September ni som pakhata chuan Charlie le Gerald te chu an tum ti hlotling tur chuan an wak chuak ta a tlerol te pahni kumsom pasare upa ronda le kumsom paruka upa kipi vok te bul nai taka chuan Gerald chuan a motor chu ati dinga Charlie chuan vakal nain vena chuan lo lutin marijuana zuk andu le du lo te azota chung tlerol pahni te chuan andu thu in an lo changa ma se ven kong khar an han hon chia chuan mi pa silai keng an ma ni nga ka lo thureng chu an muta a ma se atlai zo to Gerald chuan silaya tin chung chuan ven chunga chuan lut turin atita a du than tur dang nei talo chu an lut ta ni Charlie chuan ven chu khalin ram hnuai lama chuan an tlana ram hnuaya chuan Gerald chuan meiche pahnih chu phuar chungin ven atangin a chhuwa puya a soisa a apong sual boka adu tok anga hnuwa ven atang chuak turin ati a ven atanga an chuak hi silain akap lum ngal ve ni ti chuan aka lum hnu chuan an tlan santa a an ruang hi ni hnuwa mu ani chawani kar ni hnuwa Gerald ta fanu kumsom palimi chu police te hne na lokalin kumruk mi ani atangin apa chuan mi pat mei chiat na lam rong kain a khoi thin ni in aron soita a Gerald chuan a fanu chu police te hne na ama reportin akal ti hriat chuan Charlie nen chuan an ommek na state chu chhuwa san an rel thuta a ma se an chhuwa san ma hian Gerald le Charlie te hi anin nei photani an nupa chuan Houston Texas a an topa kumsang khadzakwa somsari pakwa Father's Day a chuan Gerald le Charlie te chu Washoe County Nevada a anzina Charlie chuan kumsom palia upa Brendolin Jat le kumsom pathomu upa Sandra K Crowley te chu avapan pa in parking lota poisa khonin poisa tho chua an du le du lo awazot ta a an ni chuan an du thu in an lo changa Charlie chuan ven lampan chuan a zui ta a Gerald chuan vena chuan alo ngak le taran maya chung meiche pahni te chu vena chuan ti luina manga lu tirin Charlie nin ven chu a khala chutia an tlan lai chuan Gerald chuan meiche pahni te chu ven hnung lama chuan a pong sual ta a Charlie chuan
ven chu thaler hmuna ati ding ta a Gerald chuan meiche pahnih te chu a rualin a hruai chuaka tubo mangin a chu hlum ve a an ruang chu an phum ngal boka chumi hnu chuan Charlin le Gerald chuan engemaw tile in chumi hmun chu chhuah sanin Sacramento lama an kalta ani April ni somni pali sang khat zakua somriata chuan an sapel na chu chhunzom le turin an chuak le ta a vena an tlan mek lai chuan Gerald chuan kumsom pasari upa Karen Shipman le kumsom pasari thawa upa Stacy N tele khabu dora tanga an ron chuak chu a hmule ta a Charlin chuan vakal chi lein meizial zu kho puya awasom ta a ama a meichedang pali te ang tho khan anni po chu Gerald chuan vena chuan silai nen alo ngak le ran mai ani Charlin in ven a khal kwal ve lai chuan Gerald chuan chung meichia te chu ven hnung lama chuan alo pong sual le ta a adu tok anga hnu chuan ram hnuaya an ven chu ti dingin Brenda le Sandra te ang khan Stacy le Karen te chu Charlin ni chuan tubo mangin a chu hlum le a an ruang chu thuk vak lovin an phuma Karen le Stacy te ruang hi thlathum hnuwa chau mu ani an tual thana tanga thahni na a chuan tual tha hmang pahni Gerald le Charlin te chu highway lama an tlana kumsom ni pakhata upa Linda Aguilar motor chuan na mai tur hrelowa lo hoi mek chu an va mu a heti lai hian Linda hian nau thlangami a pai mek ani vena chuan chuang ve turin an soma ti chuan ani po chu alut ve tamaya munkil khor deuh lama an tlan puya Gerald chuan Linda chu apong sual le a chumi hnuwa lungmangin a chu hluma a thi ti a chian hnuwa an tlan san le ta a Linda ruang po hi kar engemaw zat hnuwa mu chhuwa chau ani Linda an tha atanga thakhat hnu ve leka Gerald chuan kumsom thum palia upa Mechil baron chhuwa san chia chu lokit napin apong sual hnuwa a that le a ruang chu tui khua bula a pai ta a ruang hi thani hnuwa chau mu chhuwa ani bok an tual tha atanga thali don hnuwa Gerald le Charlin te chu Craig Miller le Mary Elizabeth Sawar te thattua pu ania wangin man ani ta a kumsang hazakwa somriat pathuma Gerald chu Miller le Sawari te thi thuwa chuan thiam lo chan tir ni in thi tura achung thurel ani a kumsang hazakwa somriat palia Nevada lama Karen Shipman le Stacy N te tha thu buaya trial nei turin thon kir le ni in he thu buaya po hian thiam lo chan tir ni in dam chung tang tura achung thurel ani bokani Charlin chuan Gerald adodal zonga an thil ti zong a puan veka wangin a hremna tur ti nep sak ni in kumsom paruk le thlariat tang tura ti ani ve thunga police te chuan Gerald le Charlin te tual tha na tele Sabrina Gonzalez le John Regan te tual thi na case te chu a in ang thei lai te an han chui chi anga Gerald chuan atlang puin mi pahni mi pui tam vak lo na lai mi aruk bo baka meichia te chu apong sual zel boka an ruang te chu hmun kil khor de ulaya apai zel bok ti te chu an chui chuaka ma se Gerald chu Sabrina le John te that tu chu ani thein an ring lova a chan po tual thana thlen lai hian Gerald chu Miller le Sawari te tha thu buaya zela ala omreng siani police te chuan case chu chiang zokin an zir chian hnu chuan Sabrina le John Regan te chu ama a Gerald le Charlin te tual tha thin dan ang thei ber tura ruwa man ni in heti lai hian an ni chu zela an om daya wangin tual tha tu dik tak chu zalen taka ala leng angalan tir tumna ni berin an hriani police te chuan chu tiang ti du tur chu mi boro ve tak dan le hrai po hrewak lo ani ngei an ringa Gerald to nau pashon David Han chu hanrin hlel tur hnai vai tak zinga mi ni in tun hma in tual tha na a in hnam noi to a criminal record po alo nei to a kumsang khajakwa somriat panga a marewana sum don na a kalpuya kumsang khajakwa somriat panga zun tha a mi ruk bo pong sual tumle tha tum thu buaya man ani a Fort Lewis Washington bulmaya
nupa te chu kidnapin a that boka he atual thana wang hian federal prison a kumsom thum panga chung tang tura a chung thu rel ani a police te chuan Sabrina le John te chu David chuan ama mai chuan a tha an ring lova pui tu emotal ane ngei an ringa anu pui Sue Ellen atan pui a selme Richard Thompson le a thian pa Douglas Lanier te chu an enroll ngei an ring het bur mai ani tual thana thlen hma lok kar liam ta mai hian Thompson hi San Quentin tan ina omin ni som ni pali November a thian pa David a puina mangin atlan chuaka hetia atlan chuala hian tual tha dan tur ruwa manna an siama police te ngai ruat dan chuan tual tha na thlen zan hian David Sue Ellen Thompson le Lanier te chu parking lot a Regan le Gonzales te tok zong hian grocery dor panin an kala he hmuna hian Regan le Gonzales te hian ice cream an leya heta tang hian kidnapin khopon lama an tlan puya an zinga tu beremo chuan Gonzales chu pong sualin chumi hnuwa an pahnih chuan an thatta ni in an ngai ani kumsang hazakwa somriat pakua November thla tual tha na thlena tanga kumko hnuwa chuan David Han Sue Ellen le Richard Thompson te chu man vek an ni a hnu tharei vak lova Lanier po hi man ani vele ani an vai hian tu ma an tha lo thu an soi veka David Han chuan a unau pa Gerald nen chuan engkonga ma in thurual na an nei lo thu a soi bok an pali hian thiam lo chan tir an ni vai chuan thi tura an chung thu rel tur ani a ma se a buai thak lai ber chu district attorney chuan evidence mumal tak an ni pali ne na in zom na nei thei tur hriat an nei lo chu ani an ven chu uluk le chip chiar takin an han en fia le a chunga chuan present pakhat Gonzales in alai zon nu pek tur a ati alo om hlau maya trial nei ma hian district attorney chuan mi pa pathum te chu an DNA sample test mai turin angien hlom boka thiam lo na nei lo an ni chuan an DNA test result chuan aron ti chiang mai don ani an ni po chuan an lo rem ti ve mai boka an test ta a ma se mak tak mai in an pathum zinga chuan tu DNA ma chu tual thana a DNA nen chuan in mil a om lova kumsa hazakwa somkwa pathuma chuan Sue Ellen le mi pa pathum ta chu tual thata an pu na zong zong chu nu do le vek ani ta ni police te chuan case chu chin fel mai an lo in be sei to lain abula tang bok tran le angai ta ni kumsang ni pahnia chuan DNA chu DNA database a da lu ani ve ta a ta chuan a milpui mu ani ta hlau mai le kumsom nga pathuma upa Richard Hitchfield ni in hetia tual thana a DNA le DNA omsa alo in milta ka chuan police te chuan chutia DNA alo in mil chu ti sual palemo kholam fel tok lo wang te po alo ni thei tho wangin chu tiang alo ni po a Richard chu rin hlel theina tur chan tha tok tak nei nge tumin a chui chian na an thok le ta ngala kumsang khazakwa somsari panga a in rok le pong suala wangin man alo tok to a unaw me chia pahni au pazok kumsom ni pahni le ano pangjok kumsom paruk mi omna apartment chu kongkhar ti chia in aluta silai akeng boka a silaya chuan silencer a vu boka chung unaw pahni te chu silaya tin chung chuan tu zokin nge pong sual du ti in azot mi maya au pazok chu pong sual tur chuan a in petani Richard chu man ni in kumnga chung atan hnuwa kumsang khazakwa somriat zon thla a parolin achuaka thlanga hnuwa Sabrina Gonzales le John Regan te chu tha anni vele tani police te chuan heti la hian Richard hi Davis area a cheng ve ti an hrechiang taboka chubaka Sabrina Gonzales te chen na kot thler le lam chia hian Richard ta thian nai vai takpo an cheng bokani police te chuan ngai dan dang an nei le ta a Sabrina Gonzales le John Regan te chu grocery dor bul parking lota ice cream an leizo chu alo kidnap ani an ringa chubaka an ruang an hmuna buloka hian Richard ta unau pa Joseph Hillsfield chu
a cheng boka police ten Joseph an zirchian hnu chuan Oregona a cheng mek ti hria in detective pakhat chu thu zawt chiang turin a kal ta a kumsang hazakua somriat kumvela a unau pa omdan chu hriat aneim ti an zo pa chuan mi pahnih that tua rin hlela ni thu te chu an hril ngal boka hetia zona an zola hian Joseph chu azam ple a chu baka richata DNA chu tual thana hmuna DNA an hmu nen a in mil thu te an hril hnu phei chuan azam le zuala atu ka chuan Joseph chu carbon monoxide poisoning mangin ama le ama alo in ti hlum der mai ani a hnung lama chuan lekha ziak alo da a hetiang hian alo in ziaka kumsom ni chung chu lauthong reng rengin kanun ka mang liam to a tual thana khan richat chu a in nam hnoi nge ya ke ngei po hi ka om ve a ma se tu ma ka that ve lova a mai ro chu crime scene a ero kha chuan ka DNA a om ve tlat si ani ti in alo in ziaka ma se tual thana hmuna chuan Joseph DNA chu mu tur a om lo thung police te chuan Joseph suicide note chu richat a chu tual that tu nge ani ti ti chiang tua an ngai thawani richat a trial nei hun chu son lat zel ani a DNA le crime scene a DNA a in mil ti an hriat atanga kum som hnu kumsang ni som pani September thla a an tran le theita chawani ama do dal thei evidence engemaw zat chhop chhuah ani a chung zinga chuan vena a DNA an hmu te mun khata ringot po a DNA hi trillion khat chuang zet mu ani a ma se hei hi defense lam chuan an hnial kal lem lova tual tha na thlen lai vel khan richat chu in nei lovin kholaya awak vai thina ven chu a hmu chuan a chhunga lutin ariak ta thin ni in an soya prosecutor lam chuan chu tiang chu lo ni ta po ni se Sabrina Gonzalez DNA le richata DNA in pol an hmu thu soin tran khona tur an lo la nei ve tlat chu ba ka prosecutor te chuan kumsang hajakua somsari panga a richat chuan meiche pakhat apong suala wangin man alo tok to ani ti chu fin fiana nen an lo nei thlap boka Joseph suicide note po chu evidence atan phor chua ani bok ma se hero defense lam chuan do tani ti in an phawi thunga trial chu thakha don nei ani a Sabrina Gonzalez le John Regan te tha an ni atanga kumsom thum pahnih hnuwa jury te chuan darkar thum don uluk taka an ngai tu hnu in Richard Hitchfield chu John Regan le Sabrina Gonzalez te tha thu boya chuan thiam lo chantir ni in thi tura achung tu rel ani tani tuna hian kumsom sari pahnia upa Richard Hitchfield chuan San Quentin California a San Quentin tan ina ti hlum ani hun ngakin a om mek ani